Khaile Geronimo crime video thar halo chuak le ta a thenin ei rong bol pain in ngai thlame kanga a then te chu mu pa te pon anianga office kal turin siam pa te school kal turin siam pa te college kal turin siam pa te po in ni mai thea a then dor ngak pa lo ngai thla te po inomin kashia eng po ni se inom na mun chawa han in taksa le in ril ru lo sel se rei takdam turin du sakna kalan veka cheu he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie Ogasni sari kumsang zakwa somkwa pani ania Tennessee USA khopui lian tak Memphis khopui atanga kilometer somli vel ka hla each khwa cheng Ellen Roberts chu anathona muna changin alo ho chia ani hi in mun lo ram zora sum don na hlotling tak kalpui mek ani an kota chuan anupui kar hi adin na thin mun ngaya alo dinga anupui kum somruk pangami pido Roberts chu aum nianga in phur takin in chunga chuan han lut mai dona ma se thil pa ngai lo deu engemo a mutatlat mai akar malam chunga chuan lekha thon hielo ma chu lekha lo thleng da na turan siam an letter box atanga lak chuan ni nge in alang sia letter box atanga la chuak zeta ina keng lut lova om chu makati deu ani chu lekha la chuak thei tur chu midang tu manum lo ti a she boxi amai ro chu ringot chungai ti that lo view na chan tur nin alang lova engamo wangin lekha chu theingil palte poni thei tin lekha chu la in chunga chuan alut veta ma se anupui pi Roberts chu mu tur aum chuang lo chuda angai ti thalo zol thei thil awa mule tangala in chunga do kana chuan anu dam doi hip chi in healer hi alo let ngat maya pi Roberts hian asma da na ne wangin hedam do hi anglai point akol reng thina khoya po kaldon se kenglovin achuak ngai lo chutia asma dam doyom boxi ama boxi lo chu thil dik lo engemo tak chu ni to shimani tin khoya mo kaldon chuan lekha talakal na tur china nu chia zia chu tiang po chu chuang lo ti chuan an chung le khat tele an thian nai vai deuh te an phone call ngal zunga ma se tu te ma chuan an mu thuemo a chan china mo sei tur an lo hretlat lo mai huan vela online a thoha chu chuak thu tanga in sa seng theilovina omaniang tin man mo takin atlan chuak le ngala anupui zong chuan anin le avela chuan au vel ruaya ma se mu tu renga omlo mangang takin ina aleta police phone tumlai takin a phone chu aron ritarang rang mai ron call tu chu a hriat ngai mi ani lova au phoi tang chuan khochak lam mi ani mela chu mel hriat lo chuan anupui dor party chu a call thu aron soi tamau mai chuta atlan nasum dollar nuai khat aron phut hem mai le puele na chuan poisa chuangai tu thei tur thu le khoyangi anin pe kang ti vel han zot chiang dona ma se eng ma soi zui lovin aron call tu chuan phone chu ada da dai maya ti chuan ti ngai na dang heklo thlaphang takin police a call tangal ani Shelby County Sheriff Department atangin police an lo thleng thuaya puele na chuan anu pui bo dante a shwai bo tu ne in soina ron phone dante chu alo shil fia thuaya aron betu chu tunge ni ti a hriat lo thu te anupui chunga chu tinga che du turpo hriat lo thu te a soya chu ti lai mekin FBI lampo an chan chin chu hriat tiran lo ni to wangin Memphis field office atangin an ron thleng chop chil ve ngal bokani it's ko hi soitongin state dang pani Arkansas state le Mississippi in rina bor ania heng state pani ramri te kilometer somli pangavel chawahla ve ni wangin olsam takin state chung pani a chuan misol chuan Roberts chu alu pui theidon ti chianga state ramri kana in shoi bo na reng chu
FBI lam chana ni awang le hetiang kheisa reng hi chuan muang chana chi lo tian hriat chian bok awangin FBI lam po hi an ron cherang hle ani Elena chuan anupi mununun ber chu mini zing lama ani thu a soya zinga tuk chuan an kil duna chu kumsomli pathum chung zet an lo chin to dan ani chu minu chuan Elena chu mundanga tanga aram zor leidu ni in soinen in muwa aram po muna en pui turin zingdar soma achuaka chu anupi ne anin thla dan chu niin a soi aram leitum tu chuan aming chu semwek naranin ain soya zingdar som le chan ve anaram en tura chuan in muturin an tiam ni hom tak ani ma se Elena chu amuna va thlen chuan chu pa chu ron kal ta hau lo maya dar kar khat zeta nga nuwa po aron lan tak lo wangin akal san ta niin ain soi chu minu chuan ain mun zor lai mun danga mia kal lein nilengin phai tual nim phale mun ma chei bolin an boy nin Elena chu ain soyani tin FBI ten hena chuan anupui chu ain heilar te lo chuan a thotha thei lo thuai dona chu wang chuan man mo chul thu a soina sal lea amang an mel tak zet to ni tu chui tu te po chuan rang takin an nan chan ngala ti theiro ala tam lo hle a masain in chunga chuan lu ruk nai mo ti luina manga lu na nu mai mo anan zong ngala ma se chu tiang chu mu mai turom tlat lo nu chui tu te tan hian ai nga ma thutlu na siam zung a thiang lova engkim chu fin fi ma sak veka nga ya wangin an victim pir bar chingei po chu rin hlel lisa ala chuang ve ran mai a chan chu sumdong hausa ve takan nia inga mo wangin ma ni thua bibovin ruk boangin anin lan tir te po ani ve thei thova chu wang chuan engkim mai churin hlel na nena an machon ala chul tlat ani ti chuan pirbar chi pindana lutin athom no le bungruate anan endika athom no te suitcase te le mi chin an chuadona an ken ngei tur thil te chu akimem ti anan ena thil bo om lo niin alang tlat mai tin atlere uman to tak te po kimlo omalan lo wangin mani thuat chuak ani chu an ring talo phot ani chu ti ni chuan ti luina manga hruai bo ani mela tin in chunga lu na nu ma moni boxi lo wangin pirbar chi chu kota tanga hruai bo ni theyang ti ngai dan a piang ta ani chumi ti oi om le zual tur chuan chulai munakal ve FBI special agent pi join overall chuan hetiang hian rin dan a han zam china pu Elena khan anupui kar chunga khan lekhathon kha munin ain soi khania lekhathon chuina keng lu to ni chuan minan hruai bo lai pona ken chuale thuom lova chu wang chuan ina akeng lut le lo shimani arinoma chu ti ni chuan letter box atanga lekhathon lak nu si in chunga lu ma sin in hruai bo na chu thlenga ale ka ken chukar chunga chuan daina kal sananiang ti ngai dana nei ani ti chuan chulai mun misolin na hruai bo na lai takni an ngai atang chuan chui chanin chui zui tur omem ti anan zong ngala ma se eng ma son na an mule ta chuang lo ani chuti han chui zui mai turan nei tak lo wang chuan an base na nai vai ber chu misolin ron kol le hun nga chu ani tamaya chumi huna tan chuan thei topin an lo in buat sai ngala anin biak na lo ngai thlak ruk na turte khoi atanga ron phone nge ti hria theina turte le lo record na tur velte an vuwa ngal zunga ti chuan call chu an lo chang taran mai ani ti chuan le rei po nga ngai lo chumi zan la chuan phone chu aron rile tarang maya an be sei lo ka ngein Asian no poi mi pa pirbar chi kol tu ne in soi nge mai kha aloni anin biak na chu FBI de chuan an lo ngai thlave renga tin an lo record thlap boka tin khoi changa ron kol nge tian hriat vele chulai hmuna tlan ngal tur sipai rual anin ring ran bokani ti chuan aron kol na mun chuan an chui ngal thuaya rin ain alo nai tlat mai chulai hmuna changa hlalo te van tlang telefon atanga ron call ani ti an hret heita
chu vele rang takin chulai munakal tur chu anin tir ngala aron bidupa chuan thil omdana she thiam veniang anirin lo lam dain aron chetatlat mai anin biakna chu nu chui tu tenan ngai thlave ti tele a o po chuan no record vek ti te chu a hriat ve vek thu aron soi chuak riap maya chu pa chuan ka o in record na khakingin pona aron chuak la ron ti chero aron ti tariap mai ain soidana chuan aom na hlavak lo ni mela chu wang chuan a thu chu hnial ngot chi ni mi lo pirbar chi nun nei na tor thei tlata wangin aduang takati mai lo chu du thlan tur om lo ani a mai ro chu nu chui du de chuan aduang diak diakati sak ngot chu an tum bik chuang lova anin biak na an record na cassette ni lovin abula cassette ruak chu anan pez sawa chu zok chu wati chaturin elena chu an shilani chu tia pona wa chuangot po chu phurom atlinga nu chui du de la anin lan ngam to silo lau thong deuh tak chungin pona chuan elena chu awa chuak dek deka ti chuan a cassette ruak ken chu misual soyang chuan awarap cheta ani chu ti lai mek chuan aron biak na telephone om na hmuna chuan police an wathleng phei ngala ma se an misual chu mu tur alo to hau lo mai atu khua war chuan chulai hnai an mani shetu hnai vai dewa piang chu thuan an zot ko le nga zung sunga pirbar chi an hmun hun ber chumeng tik nge ti te subi chuma ami zia engang nge danglam na omem ti te ba kha thilrin hlelom deuh le Lungchhiatthlak deuh engemaw hmu le hriat an neem ti te chik takin an zot kuala mi engemaw zatin chu tiang thil danglam le rin hlelom engman hriat lo thuan lo soi hnuwa mi pakhatero chuan ama chol kar kalta vela khan an nu pa chuan in khom banganin hnial deuh ni a hriat thu alo soi tlat mai ti chuan chu chuan tuna achunga thil thleng nen hen in zomna neem ti zona an nei ta chu ti rualin nu pa hanin ti tau satlia deuh mai le tuna an case anga thil serious tu ka in zom thei dan chu awang viau thung si a mai ro chu hetiang nu pa tue mo zok zok abikin a mei chia zok chunga poi khoina thlenga hian an ko pui te hirin lel masak an ni tlang pui shim shima rin lel oman ni lo ti an chian nuwa chau nu chuina huang chu an zau thin ani chu tiang chuan pirbar chi pasal elen robar chu rin lel number 1 ananda tap phota rin thu mai ma ni se an misual zon lai chu pu elen chu lo ni chuan anu pui chu thugruin emo alo that hiale mo te po ani theya asangoi zon pui tue mo chu hruai bo angalan tir turin phone in a biak tir ani thei ti chuan elena chu thu zo fi turin station lama anan kota ani la chu ma ni nu pui to ruk bo thu boerin lela han ni mai chu a sha thiam lovin alung oi lo ti hai rual ani lo ma se puliso kal phung ani mio wangin nu chui tu de thu chu thatakin a zom ve maya zona de po thatakin a chang feka han en mai chuan rin lel chan turom hau lo chuti chung chuan dot soilo test na polygraph test ma chona in huamem tian zot le shama ani point i helovin alo rem ti ve mai boka polygraph test lie detector test anti bok na tho nan hi case danga kan soi fo to nain lo langai thlafu lo te kanom takin han soi non leila dot soilo endik na tinina dot soya man chuak ti lamani chia lova min dot a soi hian mi pa nga ya chuan ataksa engema tak danglam na lo thina ni ome zona chi sang an zo lai khan an taksa endik na man ruwa an vuwa thlua chungte chuan zona an chan rual khan danglam na engemo mi pa nga in dot an soi ruala lo thin entirnan lungphu lo rang devemo thok dan danglamemo khan tlaimo BP lo dang lami mong chi de kha alo chin chia thina ni zonan zo chan main an zona zo tu te chu an shil lok vek thina chu an zona na thon thut lo nana an ti ani chu tia tilova an zo thut chuan dot soilo pui po anin rin lok lo zona an ton thut khan lo zam sa bok nen dot soyangin kholin a mu ve pal thei tlat ani tin chu ti an shil lok thlap nuwa po chuan hetiang te si za dik anga ngai thei alani chuang lova mishing zam ma chi a phei chuan
thu dik soi reng po dot soi angin khol chuan a hmu theia tin dot soi reng po mi then khat chu dot soi lo angin a hmu thei bok chu wang chuan ko ta tran chana tan phei chuan man tlak lowangai ania amai ro chu nu chuina ko nga kong dik ko mu tu tangkai tak ani ve thei thung chu tiang chuan elena po chu a zo na don tur an shil lok nuwa a chan dik ngei tur zo na zo tin bulan an tran masa chu ta om dan chu sin chein thu dika soi lai om dan an record masa phota ti chuan anu pui bo thu ne na in kai noi thil chuan an zo chota thu dika soi lai om dan atang khan a taksa dang lam na omem ti chungun takin an lo chin sia ta ani chu tiang an duang tak an zo nuwa po chuan thu dika soi ngei ni in a lang tlat mai ma se chu ti chung chuan thila chian le zual nan la chui zui thon la tuma puelenan anu pui bo ni jing lama ram leidu a in tiam pui nia soi samwek na rakha zon mu nge thain an sheta chu pa chu ram leitur ni lovin a sangoi zon pui jok polo ni theya tina tak omlo minglem phuat chop mai polo ni ve thei tho boka ama elena ber po chuan ala mu big lo thule khodanga tanga local tur ni na soi khania chuti ni wang chuan samwek narati mingpu piang chu zon chua pop mai thain an sheta ani ti chuan FBI database lam poi khoi to te record an nei zong le DMV an ti mai Department of Motor Vehicles tena motor tlan dan record an vonte changin samwek narti mingpu tun nai its khwa lut theom chu anan phek zon ta mi pani thum vel chu an lo om ngei boka ma se thuan zo fia nuwa hanrin hlel zui tur an om tlat lo chu tiang ani tak zela chuan elena chuan apoi khoi thupa tum na lama minglema phua chop mai nianga ti ngai dan chu a om ang chhoda tel mai ti chuan an telephone record atangin mirin helom deuh big an em ti te biak ngun big riau midang an em ti te an en lea ma se chu tiang angrin helom deuh chu pakhat ma hmu tur anom lo tin an bank account set dan te an paisa man dan te po an en lea eng ma thil dang lam deuh le paisa man dan pa ngai ba ka man an nei lo ti alang le boka pero ba si account ngei po chu a bo ni ogas ni sari nu khan khoi chetani to mi lo ti po an she chiang le tha zelani chu tiang chuan rin hlel mu malan nei thei ta hau lo maya chulkar ni zeta ve nu po chan chin shet bel torom tak silova chuan nungdama mu anin be sei lo chanta state drum rikan lova tol thana ni chuan state case ni in nu chui na po state police te chan anianga state court a thu boy po ngai tu tur ani dona chuwang chuan FBI lam chuan Shelby County Sheriff Department enen malak zui chu thain an sheta tin mi bo mai ni lovin tol tha case angin an nu chui na chu an her dang lam ta ani ti chuan FBI tele state police team changkop chuan puelena in le a compound chu endik tumin an vakal le ta puelena point engma soi boy lovin andu tokin endik tir ve maya a chezia chang chuan arin hlom lem lo khop mai ti chuan nu chui tu de chuan uluk takin this senemo tol thana nu ma ni thei o memo enge motal nu chui na pui thei tur chu anan zong tangat ngata an uluk boka ni zet an be tamaya puilena po atira chuan thuoi takin a chulang angin nu chui tu de chu apuya an chet na dal zong in a kho salem lo amai ro chu chutian ni zet anan be ta ka chuan alung oi lo ta hle maya alung oi lo chan ber po nu chui na man mo thlak ta kom laya ama man na tur ringot zonga an man hlel mai chu akong mang lo hlein a hriani tin nu chui tu de po chuan na in level a chuan anu pui bo thuemo a thina ne ne mo in zom thei thil eng man mutalo ngei renga alung oi lo na po chu a hria thiam pui om le viawe amai ro chu chuti chung po chuan an thil chui lai chuan elena churin helli sa tanga pai ngam lo chanan la nei tha cheu mai a chan po anu pui bo ni a hun man dan zong ka an chui chianga midang nena an hun man zong bel khom chu dar kar ngai mo bak ani lova midang shet pui lova hun man
eng tiang in nge man rala enge ti po an fin fia thelo chunga chuan anu pui chu thatin aruang po the thang man hle don niin an langai chewani tin rilhel na mit nen an thenom te poin an lo thlir deuh to bok nen an ri nain anu pui bo thu chu veilova ati boilo hle niin an lo sei vele zela chuta anu pui bo tanga chol kar ni thum nu vel ka anu pan kal phone thin party na hmuna te lo vakal le der toa tin chu mai ni lovin TV interview atele chen ruala kom dana reng chuan atuar thiam lu tuk deuh niin an hria ani ber chu wang chuan nu chitu de chuan rin hlel tur dangan la nei lo bok nen puilena chu an en thlatanga ngat maya ma se eng ma thil tangkain mu chua bel le thei chuang lo dor ba chi bo tanga thlakat nu September thla chuan Asian phoi pa pakhat bok kha aronin lar le ta it's kwami nga mo za chu telephone aron biain pero ba chi chu la dam thu le elena chu anu pui shoi bo thu a chuin nam noi niin aron soi le tarup mai ma se chu mi soron che dan chuan be ti dong khop maya poisa phu te ti lo chuan khoya nge in pek tur engtin nge tlan na sum chu in hlan tur ti tele eng huna nge in pek tur ti vel te po eng ma soi ngai chuang lova tlan na sum chu pe du po ni se pek ngai no om chuang mi lovin aron chai buai kwal vel ani bera achim omin ha ati ziaw khop mai heti lai an phone man chu len line de vekania amai ro chu aron call zinga chuan caller ID aron call tu number shet theina vuat to kan lom nuala chunga chang chuan khoi hmuna chang ron call nge ni tian shet heya chu number de chu tlang puin mun lun lai taka van tlang phone man thei ani hloma nu suidu te hmunan va thlena piang in a mel mu tur lo om to ngai lovani tin fingerprint te po han la ve thin bok ma se van tlang phone te chu mitin chi tangin an khoyania an vakal chu nge poin midangin an lo mang le thin to bok si akhir ve khop mai an misual chui lai chu mun danga tanga ron kal ni lovin chu khua mi nge chu ni an ngai ta chu nu chui tu te ma so na nei om chun ani deu maya chu ngai danan nei thar tak na chan po aron biak na telephone om na hmuna tang te chuan ani bera chuta misualin chu khua mission shan ron biak na thin mun chu pu elena te chen na atanga hlal tuk lo vek ani hlom heti lai hian chu khua chuan ti danga leng lo ani bera chuti chunga voing mo zat a bul loka tanga ron kolani chuan kho chung mi nan mu fo a phone manglai po an liam mai tur le rin le loma an ngai lo tur mi ani an ring ta deu ani chuti lai mek chuan puilena poina thiam angin ma lo la ve char boka anu pui piro ba chi mutsuak tura pui thei tur hna chuan US dollar signi sanga lai pe ka tiam thu te alo au chu pui ve boka tin chu mai ni lovin FBI te po atho pui to lo thu le a phone ngai thlak ruk na le nu chui na man ruwa vua zong po phel tir vek to ti soin misual chona ron beduni poin zalen takanin biak thei to thu nen lam a the dar ta mia maya anu pui mu let le theina tur ni don phot chuan ain huam thui viau to nin alang ti chuan kum sanga zakwa som ko pani oktober ni riat pero ba chi bo tanga thlani nuwa chuan puelena chuan kola dong le ta hlol mai le chu pa chu a maron betu bok khani ti a shetheya aron betu chuan chulai hmuna tanga mel khat vela hla van tlang telephone pakhat bula kal ngal turin aron shil tamaya ti chuan hlau lampo ngai to tolovin chulai hmun pan chuan puelena chu ain khal phei ngala awa thlen phei chuan phone chu alo ri rang to a rang takin han la ngala ami sual biak ngei kha alo nia chu pa chuan nu pui chu la dam thu le ala kol thu bok churon soilein alin kara palai tur mirin tlak takruat turin aron thia elena chuan han ngai to wang fang nuwa an nu pa an chen nai le an mirin veber Charles Lord chu a han rot ngala ma se beise na sang tak nen khoya nge paisa chu in hlanang ti te eng tika nge eng tin nge in hlan tur ti te hanan soi pui don chuan phone chu ada le ta dai mai chu a phone call don le athil ton te chu na chui tu te hna han soya ma se fin a turom lo bok nen
mani chawa ton boka ni le wang chuan chuti main an lo oi sak duak thei to chia lo elena chuan misual nena in kara palai tura arot just lo dan hena chuan athil ton chu an shilve ngala ani chu thian tha ti taka lo in huam hlea theyang anga pui tur chuan aloin peve maya he pai sarkar na thok an koshan treasurer ni lai ani nge ti chuan tv lama ti chwa turin elena ai oin ngen na video asiam saka chuda chuan misual nena chuan ma chu kol tur le tlan na sumin landan tur po chiang takashil turin angen ta top mayani chuminu chuan an misual chuan lord le an khuami ingma za chu aron bepop le tangeya ma se angai te bokin engma tlan na sumin pek dan tur chu asoi le ta chuang lova be se om deu si be don thlak ang reng takin chu khwa chu chai buai ani ber kumsanga zakwa somkwa pani November thla arin her chuaka tlaika chu elena palai church lord chuan nu chui tu de zoron be popin arang theng bera ina kal thoi turin aron te ta thut maya ti chuan nu chui na kong an ho tu nu FBI special agent joyani ho chuan be se na sang tak nen an tlan phe ngala an thil va hriat chuan be se na asiam sang chek khop mai lord a soidan chuan chumi tlai lam chuan a in bula kar tlan thom a hria a hnu dewa wa chua chuan an lekha thon boma lekha pakhat lom reng hi awa hmuwa chu lekha chu an misual chui lai hnen atanga lo thleng ni nge arin thu alo soya lekha thon pa ngai anga kut ziak poni lo khol chut lekha danga mi horop sang che thlaka bel khomani ti a hriata misual chu kut ziak atanga man chuani lo nana film khur thiam hlenin alang amai ro chuti an misual chui lai nena thlun zom thei thilan an nei taringot po chu ma son na an ngai lo thei lova chu lekha chuan fingerprint emo samzai emo lazai emo te lo hlau phei chuan a tangkai heavy donani amai ro chuti an lom thar viau lai chuan thilpoi takan shele tatlat mai lord chuan chui tu ten thlen phei ma khan an chenom khoveng te hna le kha chu lo tlang zar ma sapek alo nioma midang poin an lo khoi nual to tia soile ta tlat mai eng po ni se benge se rundung tin laboratory lama en dikturin an lata thova fingerprint po chu an muta nual renga amai ro chu an hlau thon ang ngein lord le a chenom nai mi te kut ze thlav ka ni ti an fin fia an be se na roin ham puar mek chu a theble ta suai mai ani chu le kha thuin ziak po chu ziom chuang lo khop mai dollar singre ta phut thu ni maya atira phut ai chuan an hiam to ma se chu ti chung chuan engmai in hlandan tural tel ta chuang lo chu da chin chun sui da poin ngai dan dang an nei chho chan ta mi so chu tu po ni se an mani chai boy le han fiam kwal vel chu atum pakhat nin an ngai ta an ni aya fing le che zei zok a in ngai ni an hriat tla wangin nu chui tu te chuan tloman la ve deuh to boka ol sam don lo ma se tha lo wa fin khal an tum ru to hle ni just lo da churun biak po le pal takin tin a telefona chuan ngai thlak ruk na te record na tur te le nu chui na man ruwa te an vua sau sawa tin lekha enga moron dale takin tin an lekha dana bombula chuan camera an kam boka ti chuan beise na sang taknen an ngak le tari top mai ani heti lai hian an victim pasal puelena pokha rin heli satang chuan an la pai hlom top chuang lova rin hel dang chui turan nei bel ti na ni mai an palai church lord pokhan nu chui na chu aron vil tai ma ve to hlea nu chui tu de che dan po ain pui ulukin police station po aron tlo ve ta fowa misual man chuan ko nga chuan ain huam thui vel henin alang ma se nu chui tu de chuan ngai dan dangan nei le tatlat mai chutia nu chui na ko nga church lord ta aron tui thar ta thu chu an ring hlelet ling tatlat maya duain a che dan le an thlen chin de chu anga even ma deuh niin an hria ani ber lord la chuan
voyenga mozat miswal chuan ron biak to thua soi baka an victim pirobar chi ngei po chu a biak thu a soi le tatlat maya chu thil zet chu beng ver satlia mai po ni lo ver atling phatlat mai amai ro chu miswalin ron betonia in soi tu mai in pirobar chi chu an biak thu an soi velova chutia ama chau a biak tir nia in soi chuan arin hlelom na level aron ti sang le tatlat mai tin chu mai la nilova telefon ngai thlak ruk na le lo record na tur an vua te po chu miswalin ron bia kapiang chuan a cheta zia maya a tir chuan an khol that tok lo wang le anin biak na man that lo wanga an ngaya ma se anin bia kapiang an khol lo chefu zia mai chu a oi om zo zai ta lo devani chutia oi om lo thil tam taka in cher chuan trun lai chuan thil poimo taka thleng le ta a mang bokhan lo da chuan ale tar bok sa tang bokin lekha thon pakat dong le tanol mai ma se chuan lekha tona chuan han chui zui theina tur thil tangkai engma om le ta chuang lova amai ro chu tun trum chu nu chui du telaman chenai slat an lekha thon bom lam focus turin camera nu hung ran ti kan lo soi to kha khata tang khan lekha thon ronda tu mel chu alan nge an base le ani ti chuan an camera kamin video lo lak te chu anan en ngal thuaya dak pu pa nga in lekha ronda lai te chu voinga moza ta langa ma se an mi du beraron lang don chia tia video chu aron phezuk zuka engma lang lovin athim le ta dai mai chutia lord te ina an man ro choba piang apoi mo lai taka achepal zia mai chu thil thleng pal ni thein an ngai talova tue mo in tum nei ranin alo khoi ching penani an ring het ta hlea chutia lo khoi thin tu po chu tu dang ni lovin lord nang ei chu ni an ring het ta ani amai ro chu lord chu pu elenele pero ba chi ta thian nai ve berania miswalin amirin ber palai tura ruat tura ti po khan pu elena chuan a thian pa lord chu a thlang chuak nal khania chu tianga amirin ve ber ni si chu anu pui bo na mo phur tu chu ni theidonem ni ti zona nei anom ve nual tho mai chutia zona khir khan ang reng takanin zo ton mol lai chuan pu elena chuan nu sui tu hena lord an ena anin muna danglam tak chan chin aron soile ta hlol mai chumi trum chuan lord an hena elena chuan anu pui chan chuak tura pui thei thu alo soi deuh phong ani ome ain soidan chuan miswal pola tel mi then khat mel hriat aneya chung mi den hena chuan paisa pein eng tin emo an pui theiarin thu a soya a paisa choi ngai te choi turin elena chu thu a ron ani ome ma se elena chuan lord chu tianga miswal mel hriat tha han nei thei tur mi nia ngai lo wangin makati ang reng hle maya tin hemi in mu chum hian lord chuan silai ron pai tra maya silai pai kher na chan tur hriat lo ba ka silai lo mi ani lo ti a hre chiang boxia makalo tiril ru hle ani ome chu tiang thilani tak noya chuan nu chui do de point lord chuan in nam noi na enga mo tak anei chu an ring nget toa amai ro chu an ril hel na ringot chu engma alani tak tak lo court thleng tur chuan fin fia na fia fai fek fok an mamo tlat ani pero bar chi bo atang thlasari lai avei to nu po chuan chu khei chu chin fel thei alani ta chuang lova chu mi chung zong chuan pero bar chi chula damin an shedeu sia ma sen ringam chia to silo a sheng tu ne in soiberin aladam atia tungi a sheng tu chu an chui chuak thei ri box silo boy thak rem khop mai kumsang ka zakwa som ko pathum march nili aron in her chuaka chumini chuan memphis khopuya chanchin bumi pakhat joe barch chuan kol danglam tak adong leta aron betu chu tu dang nilovin piro barch shroi bo tu le sheng tu ne in soi bok kha ania midanga chai buayang bokin chu chanchin bumi churon chai buay tum vele nin alang amai ro chu amiron biak pa chuan jeronimo lo ngai thlave thin nge ni thil om dan lo catch fu maya are thiang ber biak buai lo tum tangar ngara
chu tiang an in biak na zong chu loudspeaker a dain chan chin tharan la khom na an man thin o record na mangin alo record vek ani tin aron call tu chu tunge ti te eng ang mi nge ti te le thil tangkai thei tu le hria theiang ang chu atam theiang berazo chualo tum ve trang boka ma se apoi mo lai ber tlan na sum in pek dan tur vel soi pui han tum chuan phone chu ada le ta dai mai anin biak zo chuan an ho tu te hena a thil ton chu a soi ngala ti chuan an ni hriat pui na in FBI laman hriat tir ve ta ngal ani anin biak na tang ringot chuan a hma mi te ang bokin misual chui chuan a tur ta na tangkai awang viau tho maya chuwang chuan nu chui tu te chuan ri sang ang reng tak lak chuai mai thain an hreta alin biak thu chu chan chin thara ti chuakin alin biak na record te po chu TV a tilan vekan tumta chu tiang alin biak na alo record ti te TV a hialan ti chuak ti te hriat chuan poi khoi tu chu a saphat anga in sum zo lovin aron in lar le deuh ngal mai an ring ani chu ti rual chuan misual chuan ti thin rim vai chuan pero bar chi chu a thatanga ama po bebo wang mayang ti hlawm ve tho boka chu ti rualin pero bar chi chu alo thidai tonga misual chuan lema chang kwal mai te po ni thei tho boka chu tiang thil om thei zong le a ngong thei thil a thale chalo lampon ngai tu vek nuwa chuan ris lak pop mai chu trulin an hreta ani ti chuan an tumang ngei chuan anin biak na te chu TV an ti chuak ta mia maya arin po an ring sual lo chiang hle chu tia TV lama an ti chuan nu lok chuan chanchin bumi jo chuan phone call adong le tangi renga an misual chui lai bok khalo ni in tun chum chu a thin po ur hle ni in alang ma se chu thin rim na chu nu chui tu te tan mal som na alo ni ta hlau mai jo chuan midangin an soi pui hlei thei mi lo thu soi puin tlan na sum in hlan na tur mun chu atiam pui thei ta hlau maya chu zet chu nu chui tu te tan lom lo na chi zia zang ani to lo a phur pon phur hlea tlan bo thei to hau lo turin an paisa in hlan na mun tura an soi chu an hual chuak veka ti chuan a paisa soi za dollar singriat keng chuan chulai hmuna chuan chanchin bumi pakhat jobar chate tho pui chu an vatir ta ani ma se beiseina nen rei takan nga nuwa po chu mi sual chuan ron lan ti anei reng lo maya an beiseina chu beidon na in aron thlaka an lom na po a chuai le taroi roi mai ti chuan chulai hmuna tang chuan kut bengin an hole taringot mai ani heti lai hian FBI te chuan an mirin hlel thar lam zok charge lord akha lo en thla tu tur anin ruat to a an ni chuan heng thil thlen lai zong hian lord chu inaom ngei ti an soi chiang thei boka chu tiang chuan ma son na om hlei thei lovin thani thum vel chu aliam le taringot ani kumsanga zakwa somko pathum jun tha thil thar aron chuak le ta an misual soi lai chuan pero bar chi wa te pani ron bepopin paisa nu china tur mun aron shil le tarup mai chu vele amiron biak te chuan nu chui tu ten va shil ve ngal thuaya amun ruat chu hotel room pakhat nin chumi room a chuan paisa kinga lom turin aron tia ahun po aron soi ta thlap mai aron kalle tak chuang lawang tia nam nul ngot chi ni lo wangin nu chui tu te po an phungal so maya alin tiam na hotel chu en thak dan tu ro man na an siam ngal zunga chu pa chu ron in lan le ni phot chuan dal chuat tir an tum to lo hle ti chuan a hun tiam chu aron thlenga pero bar chi pani te po chu an pin dan soya chuan an om taran mai nu chui tu te hril lokangin pon lama tanga mu thei turin an om lang shama rala tagin nu chui tu te poin an ho tu nu special agent Joanny Hovin enlen na nen an lo thiru luk le chuti an nga reng lai chuan an be se ngam chia si lo churon thleng dik ta hotel kot kil thim lai dewa chuan
mi pakhat hi alo lang ta hlol maya a birulai ron chu ni wangin a mela mu chian mai theilo ti chuan le in chunga valuta mi pani ten an lo nga na ruma chuan puilena thian pa lord angei mai kha aron lang ta heu mai an lo rin lok deuh ma ni se chutia lord anan chang chuak chu an phu chiang hlea a mai ro chu lord a chuan thudang ron kena nei le tatlat mai ain soidan chuan misual khana ma churon be popin a paisa tur chu lo valam sak turin atia nakinala pe chhong le turin ati ni in ain soi ve thlat maya ma se mi pani te chuan an ring du to big lova an mani nge in chu pa chu in biak puan du thu soin paisa po chu an pe du big thak lo nu chui do te chuan an ngai tu chian po le lo dan rin hlel na chu azwal ting tamaya misualina shen mek pero ba chi biani in soyom chunania tuna paisa hlan tu tan ron thlang le nal ni na in soi le a chu tianga ron thlan thu po chu nu chui tu te shil masalovin tuna pero ba chi wa te pani bula ron soi chuak ve chiania hanrin hlel lo ruala ni lo ve bokani chu ti rual chuan han man ngot don se tran chan thatak alom big lova a thu soi chu do ta ni ti fin fian alom big tlat lo ti chuan nu chui do te chuan lord a chan chin chu na sale zualin anan chui zui ta chu tia sum phu ta mi kidnap du ni chuan sum ma mo na lian taka nei an ringa a bank account lam endik thain an sheta ti chuan le ti fel ngai ten ti fel nuwa danang thlapin a bank account lam chu anan hai ta karei an ring sual lo chiang kher mai bank sang atangin loan alo banwal ti mu chuania sum en kola thiam kan ti don nge a thiam lo kan ti jok don a paisa puk rul nan adanga puka chumi rul nan chuan adanga puk lea chu ti reng chuan alo khosakwal mai ani ti an hret chuak ta a to pa tal boin tla che thut theidin muna alo ding reng to ti an va hai chuak ta rup mai chu thil chuan case chui lai nen in zomna lian tak nei the alan ta ka wangin ko ta changin a in da phalna search warrant an la ti chuan jun thla top lama a in chu an va dap ta ani a in chu nga chuan an mizon pidor ba chi chu alo om kur maya ti tur te anom se zia deuh tur pero ba chi chu a om an ring lo sa shima an be sei ber zok chu asum kai noi documents len suina pui thei tur thil mu chua ani chumi ko nga chuan an va hlotling viau tarenga tin lodan hun kal to thu boi nei te an va hriat bel nual bok amma lo tho to na hmuna tangin dollar noi khat singa lai lo cheprela wangin thu boi lo or nok shep to ti an va hre chuak le ta zel mai tin chu mai la ni lo an ko than sum wang tu ni ti kan soi to kha he pa phiang sen hian an ko than sum dollar sing sari zet chu lo tham chen reng mai ti te an hre chuak le ta zela sumari nom lo ko than sum le zel polo khoi ching pen du khopa mi ten om u chuak ani ti an va hriat bel le ta ani an thil va mu chuwa te chu na sain sual lian takani nge ya ma se an case chui lai pero ba chi chung chang ne na ain zom na lai tak han man chat tur ala om ta chuang lo an mi sual chui lai chu ani nge an ring het bur to ma se pero ba chi emo a ruang emo pai khoina man ruwa le thil eng ma fin fiom silo wangin an man don ani chuan eng tin emo taka in puan tir top maya ngai don ni in alang ta chu tiang tur chuan thiam naril tak le tek tik sang ba ka van nei nan ma motel ngei don ti chu chiang sa ani an malak na ko nga chuan lotaril ruput mang tur hriat thiamin om ze thui taka nei don ni in an ngaya van nei thlak takin join team zinga chuan misual mi ze chhut lama thiam naril big nei criminal profiler pakhat alo om hlau maya ani chuan lotaril ru tur chu han zir chiang se chumi zu zui chuan dot chwaul sam sotin an ring ani chu pain lota mi zia chu dana chuan dot soi zeitak professional dot soyar kan tiang chi bok kha nin aringa chu mi za thalo tak chu za pui ta ka ruangin alain ti thei pui zianga
du bum thei fing deuh nia in ngai na nei a ringa chu kon fi over na lai tak chu dek thiam chuan ama phi o theina rem changa tan man thei a in ring ani thu zo fia turin ko photila ama kan chuidan zong zong poi tlema war deuh hret zelin shirila chuta chia chuan aloin ngai angot ani lo ti ta in hret chuak venga arin aida in an lo chui zui na sa ti hriat chuan ama lo thona na satak asiamanga chuta tak chuan engtinemo adu bak soi tir thei dan om mai theni tin ruwa man na chu asiam ta ani ti chuan an ruwa man la tharang chuan oga se somni panga kum sang ka zakwa som kwa pathum khan church lord chu thu zo fia turin anan ko ta ani poin ring takin au kil ne nan ron thok chuak rap toa a in ten vadap kwal to wangin chui tu tan po an ring hlelani ti zeb boyangai to lo pero bar chingei po chu aruk tak chuan adaman ring to lova fin fianala nei thei chielo ma se tual that tu man chua chu an tum lian berani to ani nu chui tu te po hi an loin buat sai thak hop mai thu zo fiana pindana chuan an khe suilai thil poi mon da khom na thin bom te chu trul mi lo thlengin an lo da bel treva apon lama chuan lord na ming an ziak nual bok chu karinai da in min lo chui zui na sa kalaka evidence pon nei nual to don ni hi ati theina tura an ruwa man na ani ber ti chuan lord chu anan dop chanta ami zia chu join chuan lo chi krenga an case kai noi bom niom takan chop nuk mai te chu ain zuk ti ria anin buat sai na chuan na thok don ti hre thiamin alom ril ru to hle a mela po zam mela ron lang chana huninga ma chen thuan zo nu phei chuan a che dui to mai ti chuan a to pa ele na chuan mi sualanga in soya ron kol thin tu chu ama nge ni thu a in puang tange nge a ma se chu ti chung chuan in soi fiana ala nei thaphian mai chu tianga ti lo chuan pero bar chi case chu azu zianga chin fel lovin om mayang tia lo wangani thu soi ve tlat maya khochak mi o phoi te po chu in thupna ta na ati lui mai ni thu a soi boka amai ro chu ama kidnap thu a chuan eng main nam noi na nei lo thu soin ala chang na hle thung chumi nu chuan nu chui de chuan ti dan dang nan zong lea lo da chu in rem na siam pui anan rota an rot nang chuan lo da chuan do ta soyem ti an dik turin polygraph test aneyanga ain chang pas theini chuan nu chui de chuan he case kai noya hian an zui to mi lovang ma se alo in chang pa zo lova dot soi ni thei o ma lan chuan azalen takin thun zol zui thei don ani van nei thak takin chu rot na chu lo da chuan a pom thei lau maya dot soi thiam ti taka an man chua thei ring lo te poni ma na ti chuan polygraph test chu anan nei tangeya chuan poi mo lo le a chan na hriat sa te anan zot masale te a chang thavei fu mai ti chuan le zona thuk zok dor bar che chung poi khoi na hianin nam hnoyem ti den an zot chhota lord chuan zam map lovin a filim thuin a chang zela ti chuan an quiz ro pui chuan lo zota nu chui tu de chuan result chu an ngak taran maya ti chuan le relo te a ron chuak veta lord chu dot lama chuan alo lord vak lo ni mai thei dot a sei nual ti mu chuania polygraph test chu a fail ta tlat mai chu ringot chu court evidence atan man thei lo ma se an lo sei lo kangin lord chu thuan zo zel thei pha ta ti chuan a dot sei result nen chuan an beile tangat ngata dar karing mo zat thuan zo nu chuan lord a chan muna phet ta zeu maya a to pa chuan thudi ka puan tur thu a sei chuak ta rup mai a sei dan chuan a lei ba tam takrul na tur le an ko shan sumalo cheprel te no khana tan rupa chi chu kidnapa atlan chona sum phu da tum ani ome ti chuan ogas ni rukum sang ka zakwa sum ko pania anin munzor lai leidu mi pakhat semwek naranga in soin elena te no pa chu telephone in avabia
Elena chuan nuwa in muna turan ti muna chuan kal talovin Robert te chena in lampan chuan akal ta thunga an inawa thlen chuan pi Robert chu in kota loma an thian thatakani wangin athu sering heldon lo ti hriain a pasal Elena chu karin accidenta tuna ache chuan na muna kal ngalangai tin do ta vasil riap maya chu vele pi Robert chu a phili boi ngal veka in chunga po lut lovin a lekha ken po kar chunga da topa lota motora chuan a lut tangal ani tlanna suma mu huna pi Robert chu dam taka chuale mai tum nin ain soya ma se chutia kar atlan chuan nu chuan anat naron chuakin lungphu cholin kar chunga chuan a thi tamaya a hlau thong le ham hai lutuk chuan a ruang le paraspo chu a pai taringot mai nin ain soi a thil soi chu oi om viau ma se ami zienin oi diek chinin nu chudo de chuan an la hre chuang lova pero ba chi ruang chuan zon chua phot lo chuan a thu soi chu oi sak ngal duak an tumbi khau lo ama se ama lord ber chuan a ruang pai na mun chu a soi du tlat lo maya court po thleng se ruang berom lo chuan a thu soi chu thlak le thut thea a thinge ni ti fin fian nei big lo a ti ve tla chuan sarkar ukil laman che zero vek thei chuwang chuan engtine mo thlem dana ngai to lea a ruangi paina chu soila thi tura I chung thurel turin kota kan nor lowang tin in remna siam puyan tum leta ani churat na chulo da point lo pomin pidor ba chi ruang chu wolf luya a painin a soita an chen nei na cha kem somni pakhat vela la lei pakhat atangina painin a in soi engkim chu fin fia zelanga ya wangin chulai huna chang chuan pi Robert chi ruang emo a paracetamol mutumin an vazong ta tuilut mi tuithiam an sairang tlang wal tlom ngai veng chi mi somni pakhat zerin chu na chuan thok ani wolf lui dam tak mai ania tuiluang po azoi hlea a tui chu nuin a tui hnai lo em mai le ngala tin rula tam hle boka chuta an ruang zon chu kum khat vel liam to mi dai ania alo lo mani poin taksabung sangemo ruema chau ani to arinoma an na tho tur chu aphur om sial lo khop mai chuti chungchuan an na chu nam nulan tum hau lova lui wang tan zong in hruian thlung kaya chumi hruai in thlung chunga an ban thei chin lui mong chu kutngatin an dap chuaka chumi zo an hrui thlun chu an mabak chia chuan thlung kai lein angai te in an dap chuak le vek ani tin enga mo hai chuan nei poin a hai chuak tu chu kal son ngotan phal lova an dap to chin chu ti bole dap mai lai oman hlo wangin anom na ngaya chuan an lo ma midangin an thil charte po chu an zuklak sak thlapa in chi khat po mai an tum lo ani top mai chu tiang an dap na lama chuan poisa thir te po an dap chuak nola ma se an kal chan ber pirba chi ruang emo apara semo pakhat ma mutur aum tlat lo chu tiang a dum mun tui nu khui mai le kholum na men lo tak noyani thum zet an zon nu chuan luidung kilometer khat zet an dap chuak to a chu ta zet chuan chulai hmuna chuan ruang chu pai lo ni an ring tabera pai se chuan rei deuh to ma se a lui luanga chaklo ema wangin hlataka alen thei an ring lo ani loda chuan do tala shille cheu nialan taka wangin special agent joining ngai dana pel ve ta thak maya loda ngai chu motorin an ron phur chuaka chulai hmun an na tho dan chu en tirin I dot sei wangin heng mi denun nei ni thum chung lo mai da to ti shem ati ve ta thak maya chu ta zet chuan dot ringot chuan a in chan him zo don lo ti a she ve ta niang nu chui tu te ti tak ziale thudik hriat chuan tum dan te chu a hmuin engang point lan sia tum ma se an be dong mai don lo ti a hmu thiam ta an man chuak don tho thova a rei po le a shem na nat pha mai thei ti te a she ve nge ni a to pa chuan piro bar chi chu lung phu chola thiani lo ti a sei chuak le ta rup mai a sei dan chuan aina a ho puya phuar betin an garage chung pindan pakhata ada pero ba chi chuan tunge ni a hre chiang na samai si ti chuan
ti dan tura ngai tua ta mun na dam doi tam tham tak pe ka ti hlum atum ta a mai ro chu a hlo cham hlau maya a to pa lukham mangin tho theilo turin a hup hlum ta ani chumi nu chuan an huana lei tha ta na bol hlo trei thei chian pai khom na hmuna a phuma a trei ral ma pha be sein a ruang chunga chuan chinai bun chuak veka a chunga chuan simenin a plaster nan le vek niin a soi ti chuan nu chui to de chuan robert chi ruang a phum na hmun ni a soi chu valai zain re le ta chu tia ruang zong anan lai le chu an film khur ngang mai evidence ti chiat thenan hlau em awangin tong pong lai buan chi ni lova an film khur zual lai phei chuan thom pon dim hle anio me chu tianga dar kar ni zetan be nu chuan simen alo in zut le an noya chinai lo am chu an lai chuak ta hlol maya chu ta chin phei chu film khur le zualangai ta hle chu mi hnoi lam chu le lo thol le zuala ti chuan enga ma chen an be le nuwa mishing ruang chu an lai po ta ani taksa pumpui la chuak tur chuan dar kar som pasari zetan beya pirba chi ruang chu rinai takin alo la chelo nu chui do de chuan arwang troi mana tura ati chinai phul tele cement manga chun nan de chuan troi chelovin alo vong tha zogani an ringa a be selo zogina thok ta ti na ani ber chu rinai taka arwang alo la chiat lo wang chuan ala endik tlak viau maya ngai to na ti thui tu berero arwang lo dan chuani akut chu mai zona alo lek vu maya arwang phortu de chuan phum ni lai khan ala thilovanga arwanga vur lai vel chuan ron harlein thei topin aloin veng vem niang ti ngai danan nei pha ani ti chuan eng kima chiang takwar maya church lord atan po chanwak ngai na aum tolo kumsang ka zakwa sumko pathum oktobani som pakwa khan pidor barchi chu a thange ni thu jury de ma ain puang ta ti chuan dam chung ba ka kumsom ni panga chung tang turin ko chon chung thuarel sakta ani an thian nai bernian lo ngai vein chuti alo phatsan mai chu elena tan tor thiam har ngar hle a han ngai tua anin kara palai tura amirin berruat tura ron ti lai te khan loda ming kha lam ri ngal khania chu pa ngei chu anu pui ru bo that zui tu chu lo ni reng si harasate ma se elena chuan church lord chu thei ngila tum lui ve ngar thina angai dam theinan pathian hne na po tong traina sa hlenin ama hre chiang tu de chuan an soi kumsom li pathum zeta in nei nuwa anu pui du tak chu rong takalak sakania mun nuam zo ka an lain ton le nge ya be sei tlat ani kumsang ka zakwa som ko panga khan church lord hian a shem na tinep turin korta dil na thelo tum de ka ma se ti tak po ti main a dil na chu nol sak ngalania kumsom ni pakhat vela tan nuwa kumsang ni som paru khan tanin chunga boral ta ani ole khati zong kha tun trum Geronimo crime kan ti chhuati de chu ani le ta ngai no min ti view chuan like te kamin an pek sak ve leula tin he channel i rola subscribe no ni chuan khong ai min subscribe sak ve ngala notification khai on page chuan video thar lo chua piangin i farzia thei don ani in zawai in tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule